shimeng chuan fangyani chupomin pon lam apan pui ta ngala an hnung lama tangin shi hi chuan shimeng dinghal ro aron ti por thaka shimeng chuan in lem chan chu heta hian to pro se ti ina pom chuak ta ngala shi hi le Mr. Gu an lo lang le a Mr. Gu chuan xiao yi company member tu po in shimeng ron let le an la be se reng mai ati char chara shi chuan tu po in aron let le an du ni po in ti hlot le ni lawang ati ngal rapa shi chuan pate mi in internet ka chanchin an soidan hi sia em mani ka intimwal pho angin min chhuasin chu wangin shimeng hi chu kalakal zel don atima umai Mr. Gu chuan tuna hian chairman din hun kalwa tran ve chawani sia company sum lo khoi pui ve a lawin rol ve ngal mai chu katan amoi ri lawa nangman lo ti ta che ati ta a shi chuan ole pate ati ngala shimeng chuman mo mel zetina ron langa shi hian lo ngakin ilo thleng mo alo ti a shimeng chuan in soifia ro engwanga in huala nei puitum nge ni he thila hian fangia ni koilu ve kher hi enge tulna ati ngal buka shi chuan Mr. Guan company sum khoi turin min la ringam che si lawa khatianga in hualna ka nei pui khan min rin zo ka be seiwanga ni ti na changa Nicoliam ta hun aron lang le ta fangia ni na thil shat chua a shil nu a ho san nu khan phone call in tu emo abyak kha shi alo ni a shi nen chuan in mungalin fangia ni thil mu le shat chua chu a shil ta veka an mani kidnap tu chu ama ron zong tu mi pakhat nen anin hawani ti te chupa chuan kidnap tu chu xiaoliu ti na ko thu te ledger adil chungchang le min pek lo chuan ifapa I mule to lowanga ti te chu a shil fai ta veka shi chuan uncle liu mo chu ming chu pategua ko duat na minga ni chu kapa chawin kha ming khana ko chin ani theido nem ni pategu wan jaw hi kidnap tu chemo chuan nangmaron zong tu che chu kapa niang he thilawang hian ani mo kapa kha bo tak ati ngala shimeng chuan thudik kan sha chwa nga in ka sha chumi tur chuan evidence thatok tak kan nei ngai ati zung zunga shi hi chuan pateguan board director chungchanga in muturin min soma ti na shila shimeng chuan director tharatan ichan sa thabera thil pakhat min ti sakro board meeting a lemmin chan sakta che atita a chumi wang chuan board meeting a po chairman atan shimeng nilavin guwan jaw thlangta alo ni shi hi chuan pen drive ron phorin hi kumsom ni liam ta a Mr. Guwan jawan company suma khoi che darani a ilo thlir mai don nya ti in shimeng chu a pe a guwan jaw hian company sum khoi chingpenin anpa in chu thil chu a shat chu awanga thudik thup tumin anpa chunga hetiang thil ati thenan shimeng jurem changa la ina kidnap ani an ring ta me a chu thil anpa te hun lai atanga thuruk in thup chu shat chwa tumin an unaw chuan an tang dun ta a shimenga in lama fangya ni chuan shi hi laka alung oilo zia so yin gu se tuimin pai ke saka atui ve hun ka nga hlel te reng nen ti in alo phun no a shimeng chuan adika lom ti na lo chang kwal vela fangya ni chuan min chan dan kha I tong kam kha nang ma tanga chua ka anglo ati le thung si a shimeng chuan a han kwa pa chuan shi message thonin kan tum ang khan chengal ro o awati a shi chu meeting a omin shimeng a message chu a en ngala meeting an zowa Mr. Gu chuan xiao yi thingpui emo coffee emo kan in dun lok don em ni ati le zui ngala midangin an chwa san nu chuan shi hi chuan kol kan chang ma sange ti in a han kal la dewa Mr. Gu chuan a chwa san phal ta me rawa shi hi chuan a hnunga adinga ni ti a hailo na sa o kanu entin moi ti a shimengan anau pan laya abo thu kha kidnap case file atuma mo a han ti le khera o ka shethia me kalo bele ang che ti na da a le ma chang le pe ka ni nge yang
Mr. Gu nen chuan an ron lang zoma Mr. Gu chuan tuna ri chuan director te ho chuan Shimeng hi an la tran na sak khop mai ron let tir an du le veu maya ma ilak vat lo chuan a ron let le ni vai chuan a le thal don chiang che nia ati le ngal mol mola shi hi chuan pategu ron let pho ni se engma ti tak tak theilawang baka anau pan laia abo khai sianga kidnap kani ati kha naupanga thu chang ti in tu manan oi sak du lo kha ni a ma se tu na hian evidence nein khami tuma abo na tlanga khan kapa chu document file kinga kal mutu an lo omani omet tin shat pui tu anei bokani oma chu thil chu abwai pui khop mai company lamangai tu hau lawang ati ta zawa Mr. Gu chu in thup tum fe in a hlau thong tatlata o ani chu mole tia chang chung chuan a mela phana sa tak zet ani a mel chu shi chuan mu mai hau lawang le Shimeng ron langin shi phone call adong ngal che a shi chuan an thil tum pakhat na chu ati to thu ron shilin Shimeng chuan a dana dang lamem ati ngal thoya shi chuan a hlau thon zia chu a mela sha zia aron shila Shimeng chuan a that chu kan plan pahni na tan le ngal ngai ani chu ati sapa atu ka Shimeng chuan tuk chuan a lo buat saya thai boi don riau mai fangya ni ron tho chuak chuan engrim nge a avarim tui em ron ti chula Shimeng chuan vatok san hi ati che mai chu fangya ni chuan gu se mo ati ngal trawa Shimeng chuan ani le lo arsani hi ka fiam te ni kha han ti zuya fangya ni chu arsa sup hop turin a thungal thoaya Shimeng chuan duat takin arsa sup aron keng pheya fangya ni chuan arim tui ngei mai ni tin hian e rong boli thiam tul tulin ka sha ti in a han fak le ria Shimeng la chuan tui ti chuan ni tin ka siam sakang che ala ti zui Shimeng chuan voina khoya ma lo chuak lo la ina min lo ngak la thil poimo deu mai ti turin ka chuak do na kalo ho vele thil engi mo ka shil don chenia ati a arsa sup chu awa swabil sakli a aswahlan chuan fangya ni chuan athil soi kha enge niang le alo ho huna nupui tan min som do na niang a atiril ruwa a phur sa to hle maya Shimeng ve thung chuan fangyan vane na min hlan ro ati ve thunga Mr. Guron langa aril ru ha hle tamai ate seka shi thil soi kha angai to leta aril ruwa khat liam tlata som ni liam ta a shi ti in zui chuak chu an hnunga a zui ruk lai angai to let tange mai shi an Shimenga kalsan laia Shimeng chuan shi zonga ate kwa lai churim changa la in Shimeng chu avapom ta thuta in thup ruran chungin in ruaka chuan ada a akal sana phone call mangin Shimenga pa chu abeta a let German pek lo chuan ifa pa hi imuto lowang ti in chuti lai chuan thoma sheta ava chuaka naupang te chu ava tange yani Mr. Gu chuan Shimenga ril ruti buainan fangya ni chu man ruwa man tha ina sheta a fangya ni chanchin chu achui ta ani anau pan lai thalak chu enin athil ngai to lai ne na inzomna anlo nei ve rengani ti a she chuak tanga la fangya ni natna chanchin te pho chu achui vek boka Shimenga ruala ama ron mutu mei chenau pangkha anga ti ta hle mai man mo in tu emo akol ngal thuaya fangya ni ron lang vele thungin an ina zu yoi nen akor hak turan lo thlang na samaya Shimenga aron ho vele in nei tura aso man rin ema wangin in chedan turan lo bai phui ngal ngot peka doorbell ron ri in avahong chu pangpar moi em an ron pelol mai zu yoi chuan avalo zei ve a han ti zuya Shimeng nen an thalak po tilin lim in le khathema thu ziak chu an chiara tlaidar nga a hemi hmuna hian kalo nga kang cheti alo in ziak ringa zuoi chuan a hmun po soi chiang si lo alo ti fata ma se fangya ni chuan ka shalom kanin date na hmun kha ni hi ti in angak thei to lo lim takin man mo takin atlan chuak ve nga la
Shimeng chu akara ron langa. Anunga chuan kar dangin a ron zui ve ngal buka. Phone call in tu emo abe pa a. Kakal na pia nga min ngai ven ru reng mai. Ledger ka ken a ring nge nyang. Kan thang kama a og don nge ye atipa boka. Anunga kar ron zui ve zel tu chu amel pa reng bok. Shimenga kar nunga chuan. Chu kar po chu avading ve ta nge ya. Kidnap na mun nge ka ni. Kara chang chuan mi pakat ron chuakin. Tudang nilovin Mr. Gu nge lau ni boka. Mr. Gu chuan. Shimenga kar chu azubi tuaka. Chu muna thau chuan shimenga ron langa. Anung lama chuan Mr. Gu chuan aron bi thladuk duka. Shimenga mulo hlana zel chuan. Anunga chuan apan nai ta zela. Shimeng chuan na rau kara chuan mu anei tlat mai. Azu hai nok noka. Faila por chuak not maya. Ahan kewa ledger ngay chu lau ni. Alaw la tak take atiril rua. A en ngal mol buka. Tuti lai tak chuan anung lama chang chuan Mr. Gu chuan thingbung ne na ron ve chem maya. Shimenga lua tak chuan aron vota chora. Ni ko shat lo na tham em chuan nilove. Mr. Gu chuan ledger chu ala tangal daya. Shimeng chuan ka ngay ka ledger report ngay chu animo. Ka vang ka ni tiromin kidnap ati zui ngala. Mr. Gu chuan ipa khan min tiluin min nor lo se chuan. Katiang til ka tling lovang. Ipa chu ledger report ron ron kal turin ka ti a. Aron kal tange ya ti in. Chung hun lai chu aron lang let le a. Shimenga pa chuan. Siya lui ti a awin a hanpan ngala. Mr. Gu chuan ledger chu lo dilin. Min pek lo chuan ifapa hi imulet to lovang ati buka. Shimenga pa chuan. Ka fapachunga khan eng til nge ti itum. Ti in khoya tum ta a. Chu tu chu shil chuan. Shimenga chuan. Ka pachunga eng til nge ti a ati zui ngala. Mr. Gu chuan. Ledger chu akin Shimeng chu vuak le atum tangal maya. Ma se atnung lama changin. Shi yi chuan ron kwa in akwai thal top maya. Shimeng chu avakai thau zui ngal buka. Mr. Gu chuan. Unaw chan rual na mo. In lo chang dun renga. Ka song zong ka. Heng te po in lo duan lo vek mo lo ni a. A changi may a alati el sa. Shi yi chuan. Kapa ka ing tia boral nge min shilro. Police ka kaw vek to a. Tuna itu soy zong zong po ka record bek boka ni ti chero. Ti ina vaw ngal mea zuya. Mr. Gu chuan fing inin ti len ilom ni. Chui chuak le tamay che u. Ti in I recorder kamin pikal ro ati ngal buka. Fangyan ni nun na po kazwa du may thaysin ati takya may. Shimeng chuan phone apur ngala. Shi yi ve tung chuan. Mr. Gu o ma cham ngala. Fangyan ni chunga eng til ngay ti ati ngal rapa. Shimeng chuan fangyan ni chu akol tlanga ma se. Phone na lau ken thengil lau may le ngal. Zuyo yin na lau changa. Phone na ken thengil turun shilin. In omdun lawem ni. Pang parte ron pe in. Inin date na muna kal tura thuziak ron thon tu ka. Nang ma ini lawem ni alaw tita lau siya. Shimeng chuan call chu off ngalin. Mr. Gu ne na chuan. Fangyan ni aturuk na muna avazot tangala. Mr. Gu chuan. In til record ka min pe pot ula alati fan fana. Shimeng chuan. Be may ro shi yi ati taringota. Fangyan ni nun chan nan chuan. Shi yi chuan recorder chu apitangala. Ma se Mr. Gu chuan. Fangyan ni omna chu ashil du ta chuang miya lau. Alet lak santa daya. Tison chak su din shi yi chuan a uma. Amazona chuan police na ron tungkhir zui tangal buka. Shi yi chuan. Gu wan zhaw. Kung e Fangyan ni chu om di na vazot li a. Mr. Gu chuan. Atlay to di na lau chang mau may. Fangyan ni ron langa. Shimeng ne na ankal to na mun. An thalak dun na mun ngay chu avatling veta tse a. Tu ma mutu rengan omlaw. Give box a muta. Pur zet na vahonga ma se arin lau lam day. Milim rap zet maya lau reng may. Apuna sakher maya. Anat na ron chuakin amuhil zui tamaya. Adin na chu amor sa to leboka. Amalam chupanin akal tadat data. Ato patling ta. Amabak chu tuyatlak tiyan ito. Pen katahan pen le chu.
chu tuya chuan a tla ni zui ngal maya Shimeng a ron thleng hlola fangia ni tla chu a ron mu zuai mana zuan thak a rual zui ve ngala fangia ni chuan tui chunga omlai chuan mumang angin thil mu anei tlata kidnap an ni lai thil thleng a hria chhuak kim tak lo thabar lutuk maya omtir tu kha a hre chhuak ta anma ni kidnap tu Mr. Gule Shimeng pa chu in hnel buain Mr. Gu chuan Shimeng pa chu akwai thlu a stepa chuan a lum thla zui ngala chuti lai chuan fangia ni chuan tukvera tangin a lo thlir renga Shimeng pa chu thisen punuai mai ne na boral zui ngala zu a thil mu chuan ani nau pangril ru chu na satakin ti thabara launa na men lawina khatta a zu a thil mu tak chu doktorin i hriat chhuah ngai ati tak kha ani a Shimengan kai tho tura akut aron ban lai kha mulet le in chuti lai mek chuan Shimeng chuan akutin a ron bana tui tang chuan fangia ni chu a hruai chhuak ta ngala kidnap an ni na hmuna chuan police tenin an ron langa Mr. Gu an Shimeng pa a phum na nia a soina hmun chu lain a pa ru ro chu an zong ta a Shimeng anu po an zinga til ve in ngoi rengin an thlir thapa police te chuan kan hmu nge ye ti in a pa ru ro chu an la chuak ta a Shimeng anu po a ril ru na thar le in shi yi chuan nu engki ma thave kalom ti in a hnem ngal vata Shimeng te fangia ni ron lang zomin Shimeng chuan helai hmun hi thil engkim in tan na ni a achang chuan mumang mai ni se ka ti thin ma se ka har chhuak huna I bodai ka hlau si a ati a fangia ni chuan engtika ma ka kalsan don le nem che ka om reng don a lom ti a changin in hmangai ton takin anin ko a Shimeng a in lama party an lo thole dai to kalom puye che Shimeng anti sap sapa a then chuan chairman shi ti to tura lo man lo ti boka chairman shi kan lom puye che anti le ngal bor bora Shimeng pu in lom thu soi ve in thei top min chwa pui zela in chunga hian kalom khop mai Tale of Water Utopia po kha adin huna sang te mai nya o ati boka Mr. How chuan chairman ini to boxia executive producer tangin producer ka kai sang ve thei nge ma han ti zawa Shimeng chuan phalsakini ati ngal boka zuyo yu po chuan ani chuan kan studio kan dor so min ti changtlung sak thei ngim le a han ti ve lia Shimeng chuan te reng mai ti changtlun mai baka bonus po indong telang a han ti le zuya an nui ho dar dara shi yi chuan company chairman ini ta ka chuan enge ka hlo veng le aron ti ve le a Shimeng chuan company a hian I share tur I leita anga ngai mia ro a han ti zui boka an zinga te ber zuyu po banbik adu haulo company chairman ini chuan enge ka tan hlok puina om ve theyang alo ti ve rewa Shimeng chuan zuyu I du soiro ka le sakang che ati ngala zuyu chuan Disneyland a kala du thu a shil zom ngala Mr. How chuan kaka chu ka ti dura dara uti in zuyu chu azu shil ru a Disneyland a chuan I pa hian ka hruai nge yang che azu ti a zuyu la chuan ka pai ni hleinem alo ti le boxi Mr. How chuan kala ni thuai do na lom tin azu shil ru le a fangia ni chuan I thil min le saka khoya nge om tak a han ti a Shimeng chuan I ruma om kha fa zong ro alo ti vata zuyo I chu zon pui turin fangia ni chuan a som ngala fangia ni ruma chuan a thil an zon lai chuan zuyo I chuan a thil zon ber po shi si lo enge moi zon le ti ina zo china fangia ni la chuan a soidu box si lawa chuti lai chuan mi pa ho chuan enge mo tak ti an tumani nge yang an lawin buat sai ru za la fangia ni chuan a zong vut vuta zuyo I chuan han zon pui ngai na reng a shelo mi pa ho la chuan an chei moina sa to mai si a shi yi po in pangpar moi tak la in Mr. Hawa a hlan ngal boka an phur na sa mai bok Mr. How chu an fui pa ve reng boka anin pe vele Shimeng chuan fangian I hmuto em ti na auta a fangia ni chuan lo man thiam ema ka she chuak living room a ka da take ti in zuyo yu chu a hruai chuak le ang dota an han chuak che chu alo moi nge mai
zuyo i po tong ngai na renga shelo Mr. How chu pang parking in allowing va to buka shimeng lama chuan a kutawa phara shimeng chuan zungbun bom alo pingal vat zuyo i chu apan phei chat chata yo mirin tlak tak chu kan lo ti ka sha a pathian hian meichia karil ru hne thei tu berini ti hi a hailul lawani kanena aron tir le che a katon le hnu che hian ti hian karil ru ka siam filta a eng tika ma ikal hlat ka phal to ngai lowang ti in khunga in hun thamin pele theyangem min ring le theyangem I pasal min ni tirla ifapa zu yu pa min ni tiro ka felin ka thaber lo mai thei ma se in hlimnan thei top ka chuang zu yo ka mangai che pasala min nei ro ti ina thu nyam ta a an chan te chuan nei ro ti nan lo aw la ya zakru de lek chung chuan Mr. Har chu awa pan na ya a somna chu a chang ta nge a chan te po an lom ngei mai kutan lo beng dar nga la chuta zongbun chu phorin a bom chu shi yi a han pe zuya shi yi po in lo la ve vat zuyoi chu zongbun moi tak mai bun tir ta kisro ti in an aw le ta Mr. How po chuan a she ve dewa zuyu chuan tiro le ka pa aron ti ve reu chu vele Mr. How chuan pangpar chuan a in hlia tir ta a zuyu po in amitalo hup ngal an chan te chuan aw ruya an limna lompuin an thom po a thangei mai shimeng le fangya ni an ron in zui nak naka kong sira chuan nu pathalak tur shooting nei mek te chu fangya ni chuan a en vungvunga shimeng solai mun tak so a romantic lutuk ti in a hoile tleng venga shimeng chuan a vot om em mai a kanu in min ngak reng to nia kalang ti na hnuk dot tota shimeng ate in aron lang zoma fangya ni chuan nupui tan min som lawang ti in pangpara lo pot noi na samaya jiao yan ti in shimeng anu in aron ko tuta shimeng a chungchang soi dunin ka fapa hian in lai chin na konga hian shia ta nei tlem viawanya he na pang hi chu e apa ang cha khania athil ngin dan tlingin apa ang cha khamuli ati sap sapa fangya ni chu ai ngai to achang man lo ani chuan 18 nge nu puyatan shimenga pa hian a som che ati ta hlula shimenga nu chuan me che fing takini ti in fangya ni chu awashil ru sa a shimeng le fangya ni ron lang le in fangya ni chuan shimenga nu hne na tanga thuron alak angin in nei zongbun langa mi thalak chu a han ena an kut moi zia hi o han ti vonga shimeng chuan ikuta moi fe zo galom alo ti ve thuaya akal san ngal nula fangya ni la chuan ka kutte chuan al ti ke shalom ma se a han ti che chu ngai thatu reng an lo om to haulo thuron pani na te tum le ta tun thla chu chiante in nei na thil pek ngai ka nga nge mai a ka re thei hle do na ni hi ingtika nge ma ka don let ve thiang le a han ti chwai ra ya shimeng chuan ka she thiame ti in ATM card aron phora a pe a akal le ngal da ya fangya ni chuan he hi ka soi tu mani hlei nem ti na aw zu ya engma aman thiam mi alo mole so mi phut khat pa son engtin nge mo ti la aman thiam theyang o ka be dong hle mai a ati nu a chu ti lai chuan shi an run texin third wheel ne na tanga thuron him lo riawa in shat chuan ka una pa hi nei ro alo ti a fangya ni chuan chungde chu ka soima sak chi po ni lo lom ni ati leta shi hi chuan ka una pa hi mi phut khat deunia ithil ti kha om zia aman thiam le chuang lawang alo la ti zui fangya ni chuan a som ma satu ni kan ni don lo thil hi akhir em mai a eng har satna po to kila ma chon ka ngai ni mai hi ti ina in fui le ri a fangya ni te dor aron lang ve le no la vo in hi Valentine's Day ani a vura tla sep sepa fangya ni chu aron chuak ngal tuaya kolaya in ngai zong te vel te chu munom ti tak ne clear vela hetiang hian mal takin vur tla ka clear le ang ti ka ring to mya le nem le ateril runwa no a lu le mai tum lai chuan shi an run video call in fans te aw loi po a mu theya shi chuan kala sak le tur hi he kho vele in ko phim berte tan ka hlane ti in
fangya ni ta na hla a phua kha asata a asak chung zong chuan fangya ni chuan a phone atangin alo enve a shimeng ne na anin mu tan tirte anin du ton tan tir thun te chungai to let wang wangin shi ne na anin hwal do na aron shwai chwa lai te atlan chwa pui lai te khangai to letin shi yi chuan khonge shimenga om ibula khan om lo em ni vo inte chu Valentine's Day ania ibula om tura sina ron ti a fangya ni chuan nathila azin chwa thu shilin ila chu moi lu tukania o ti in call anti topa fangya ni chuan shimenga voice message dongina han ngai tha a Valentine's Day ka man pui theilo che a poi ka tilutuk I mu pa ka kan mi som cherla som I chertlin na chu ko pui nei ani chuan thil pe ka peng che alo ti a fangya ni chuan po na tu ma mu turan omlo thil pek chumin pe don nge don lo ati deuh mu ka shimeng chuan iom na chuan vuratla a RC po lang lo tiro ka om na chuan vana thiang moi khop mai RC te po an pe una vurtla le RC I mu kop ta ti in vana RC te sep sep thalak chu aron thona chuan min nei du em aron TV ta hlola fangya ni chuan a topa chuan in nei turin min som ve ta sham mo min chai tan tir ka chuan I beingor ve em a ma se tu na chuan min pal zut mai to shimeng ka shilang che he kho vela mi padang zong zong hi boral vek po ni se ka nei chuang lawang che ti ina va changa shimeng chuan ron khol ngalin I thil pek chu balcony a khana omaron ti a fangya ni awa chwa chuan han hoi chawa balcony a chuan shimeng alo ding ringa shimeng chuan lo chawro ti in fangya ni chuan lo chuk zok ro ati vele thunga shimeng chuan lo chawla thil pek chu ka peng che ati li a fangya ni chuan thil pek du wang chawaron chaw tur ka ni em ni a ti in a han tlan chaw ta nge a shimeng a chu kwa ngal chu ta shimeng chuan mai mi ching ro le ti in a shwai son ta a iming theita ti in fangya ni chu han meng le cha chu an omna mun vel chu alo che moi em a hoi kwala light chitin reng nen a eng chu maya shimeng chuan min nei I du lo mo adikem ati a fangya ni chuan min som tak takem ni ati ba deuh no ya shimeng chuan local te ti in a han shrai son le a tunma ka chuan thil thleng tura duan lok ti vel hi karin zong ani ve ngai lova vurtlak laya RC lang tura arin omlo tluk hian ka ring ngai lo ma se ka ton hnu che hian ibula ko ma piangin ke ni pani hi in tong tura duan bi kan ni ka ring china vuratlak po in nang ne na thlir dun chin ka du a gu se po nang nen kan kai du na nga kan lo upat hun po in ibula hun man ka du ani ti in light kar atang chuan azung bun moi tak ala chhuaka kan bulathil engkim hi danglamin in thlak po ni se ke ero ka danglam ve ngai lawang RC an om reng ang hian itan ka om rengang ti in fangyan min nei du em atita a fangyan ni chuan ku chu ron do watin zongbun chu shimeng chuan a bun tir ta a Poison Love Chinese drama chu lo top ta a boina neu kara min nga ka min ngai ven reng tu te ka video lo clear chin tu te chunga kalom em video mu nam tak nen kalo kir le thua yang